Kei hi Champhai apiang ka ni a, ka pi leh ka nu leh pa te nen kan paliin kan cheng a, unau pianpui ka nei lova, keimah chauh ka nih vang khan ka chhungte khan min duat ve thei em em a, ka nu leh pa kha sumdawng a vei vak reng thin kha an ni a, ka pi nen chauh kan awm chang kha tam zawk thin. Ka nu leh ka pa kha Burma te an zin a, thawmhnaw khan han la a, Aizawl bazar an sem leh thin. Thla khat tawp tawp te min zin bosan thin a, ka ngai ve thin khawp mai. Tum khat chu ka nu leh pa te Aizawl lamah thawmhnaw sema an kal leh chu an motor chuanna accident hlauh mai a, vanduai thlak takin ka nu leh pa chu a hmunah an boral nghal a. Hetih lai hian kum 12 mi chauh ka la ni nghe nghe a, la naupang viau mai la. Thil engkim ka hrethiam ve tawh a, ka tuar em em a ni. Ka lungngai hle bawk. Ka nu leh pa ruang kha ka bawh a, ka tap nasa khawp mai. Ka pi ṭah hla chham, Mama, Bawia, Nguri lo tho teh u. Keimah ringawt chuan engtin nge Bawihte hi ka enkawl thei ang? Lo tho leh hram teh u tia tap vawng vawng ri te kha ka bengah a cham reng ṭhin. Tichuan ka pi nen chauh chuan khawr takin kan awm dun ta rak rak a, ka pi khan thawhah te a nei chho ta a, hnathawk hlei thei kha a ni si lo va, kei lah ka la naupang si, school ka la ngai a, hnathawk rual em em kha ka la ni si lo va, ka nu leh pa thawh chhuah sa an dah that ve te kha kan hmang char char a, kum 13 ka nih hian ka pi chuan, Bawihte, hetiang ringawt chuan a dik dawn lo, Kei lah ka hrisel si lo va, i la naupang bawk si. Zan khat mi chhin tawh palh thutah pawh kan baihvai dawn em ai. Kan chhungte kan belh mai ngai ni. I nu unaute hi Aizawlah te, Lungleiah te pawh an awm a. Mahse kei ka awm loh chuan i tan a nuam vak lo mai thei. Burma-ah i nutei te hnen lam pan mai la thain ka hria, a ti a. Ka nutei hi Burma pasal a nei a, A pasal pawh hi sumdawng reng thin a ni a, a fel em em a, ka pi pawh hian a ngai ber. An bulawm kha chak deuh ber niin ka hria. Kan sawi lawk ang a, ka pi hi champhai khu a ni a, hmeithai a ni. Ka pa chiah hi fa a nei a, chhungte dang an neih awm hi ka hre lo va, ka pi khan engmah sawi ngai lo. Ka unaupa tih mai thin, kan thenawmpa Pu Mawia bak hi chu a chhungte sawiawm pawh ka hre ngai lo. Ka nute hi Aizawl awm an ni a, unau mipa pakhat leh hmeichhia pathum an ni a, ka nu hi a upa ber dawttu ni a, a upa ber hian pasal fanau neiin lunglei a awm a, ka nu nau chiah mipa hian Aizawla ninpui ber a nghak a, nupui fanau nei tawh bawk. Khawsak nuam sa em em lo, rethei ngawih ngawih ni chuang si lo, a rual pawl tawk ang khan ni ve mai. An unau zinga naupang ber ka nutei chu ka pi na sawi Burma pasal nei chu ni a, an pa hi sumdawng ve thin a nih vangin kan inah pawh rawn thleng fo va, a fel em em a, ka pi hian a nel ber bawk a ni. Ka nu nu leh pa te erawh an boral na rei tawh a, an boral chuan kei pawh hi ka la piang lo. Ka pute hian nupui nei fel teh chiam lo va, ka nu u pasal erawh a fel leh fel loh pawh ka la hre lo, ka hmu ngai lo hrim hrim. Heng vel vang hi ni ang ka pi khan ka nutei pan kha duh ber chhan. Ka pi nen chuan Burma kal tur chuan kan inpuahchah ta a, kan kal chak vak lo va, ka thianpa ve ber Rinpui kha ka ngai em em a, amah pawh khan min ngai a, Pem kan tum tih hriat khan kal ve lo mai la tiin min thlem char char. Ka pi nen chuan Burma ka nutei te khua chu kan thleng ve ta rawi a. Ka nutei chuan min lo ṭah khum chiam a. Ka nu leh pa te an boral khan nausen pawm lai ni vangin a lo kal ve thei lo kha a nia. Ka pi kha kua a ṭah khum chiam bawk. Ka pi lo ṭap ve bawk a. Ka nutei chuan ka ngaihtuah lutuk thin cheu a, remchang hmasa berah ka rawn zin ang ka ti a, kan chhang chhe lutuk a, ka la rawn zin thei lo va a ti bawrh bawrh a. Ka pi nen chuan eng eng emaw sawiin an titi bawrh bawrh a, a chang len tap a. Ka pi pawh chuan an hnena kan kal chhan zawng zawng te a sawi ta vek bawk a. Tichuan Burma ah chuan kan awm ve ta rawi a, lehkha pawh theih dan ang angin ka zir ve a. Ka nutei te nupa pawh chuan min duat em em a, ka pi pawh an duat bawk. Kan tlangnel ve telh telh a, nuam pawh kan ti khawp mai. Thian tha tak tak te pawh kan chhar ve zel a. Ka pi pawh a thiante nen an titi a, a hlim ve em em a, a nui ve kar kar thin. Mizoram lam chanchin te a sawi a, a thiante pawn ngaihnawm an ti a, an ngaithla thap thin. Kum li zet Burma kan awm tak hnuah chuan ka pi chuan min boral san ve leh ta a, ka tuar thiam lo em em a. Ka pi hi chu a bulah ka awm tam a, ka nu leh pa te boral lai ai mah khan ka tuar zawk emaw tih tur a ni. Zan laiah te khan a thlanah kalin ka tap fo thin. Tlangval ve uaih tawh ni mai la, ka pi ka sun chiah kha chu ka engkim ka chan ni ber khan ka hria. Ka pi thih lai hian kum 70 ka ni ve tawh a, zirna lam pawh chhunzawm tawh lovin ka bansan a, Mizoram lama haw pawh ka chak ve khawp mai. Rinpuia hmuh leh te kha ka chak a, ka lung a leng thei thin khawp mai. Chutia lehkha ka zir tak si lovah chuan ka pakunga ka nutei pasal chuan sumdawnna lam hi i ti mi phian ang ka ring, inzui dun teh ang, ka pui ang che. Ka hman loh changin nangmahni ti bawk anga min ti a. Ka nu leh pa te pawisa khawl sa kan la neih ve chhun kha min dah that sak vek a, chu chuan bul min tanpui a. Ka pakunga rin ang tak takin ka lo ti mi phian mai. Mizoram leh Burma ka kar tawn zak zak a, bungraw tlawmna leh a chhuak thar awmna te kha ka hre ve zung zung a. A tirah vawi thum vel ka pakunga'n min han buaipui a, a bak kha chu keimahin ka ti ta char char a, ka zin kual nasa thei khawp mai. Champhaiah ka thianpa Rinpuia te inah te khan ka innghat thin a, an chhungkua hi eng emaw tal ka hawn sak ngei ngei thin. An lawm ve thin khawp mai. A nu leh pa te khan min hrechiang bawk a, an fapa ang mai khan min ngai thin. Kum 25 ka tling te chuan sumdawn lam chu thiam tawh tak ka ni. Ka nutei te chhungkua pawn hma an sawn phah ve nasa a, an nupa khan an lawm ve thin khawp mai. Min duatin an fate pawh khan min ngai ve a, Mizoram a awm ka la chak reng thin. Ka nu leh pa te thlan awmna a nih bakah kan in kha la awm ve reng a, lian lem lo mah se min an luah ve a, kan thenawm Pu Mawia khan min lo enkawl sak a. Ka pi khan kan pem dawn khan Pu Mawia hnenah min lo enkawl sak la, a luah man chan ve hi bawihte atan lo dah tha la, a chan ve nangin i chang ang a, thawm that ngai a awm chuan a tul ang angin a luah man atang khan min lo buaipui sak mai loh chuan tiin a lo chah vek a. Ka nutei te nupa bulah pawh engkim a lo hrilh a, Bawihtea Mizorama awm leh duh hunah pawh in hi ta tur a nia, hralh lovin ti hian awm se ka duh a, a lo ti sa vek. Ka pi khan a lo dawn thuiin ka hma lam hun tur kha van ngaihtuah tak em aw. Mizorama awm leh ka chak thu ka nutei bula ka sawi chuan min ui em em a, min ngai ve bawk a, keipawn ka ngai. Mahse ka rilru lo puitlin deuh tawh hnu kha chuan lu nghah nan Mizoram kha ka thlang ta ber a. Ka nutei te khua kha Mizo vek ni mahse mikhual ang deuha inngaihna kha ka nei tlat a, thian tha pawh nei ve nual mai la, mikhual anga ka inngaih tlatna kha a reh hlei thei lo. Ka nutei chuan min ui viau mahse min chelh tlat duh bik lo va, tichuan Mizorama pem let tur chuan rilru ka siam fel ta a. Ka pi lung te kan phun a, then rual tha te pawh kan sawm ve a, ruai nen kan thei ang tawk a ropuiin lungphunna hun kan buatsaih ve a. Ka pi lung kan phun zawh hnuah chuan Mizoramah ngei chuan awm hlen tawh turin ka let leh ta a ni. Kan in pawh ka luah ve tawh dawn tih kha Pu Mawia khan a luahtute hnenah khan a lo sawi ni ang, in danga an lo insawn chhuak tawh. Pu Mawia fapa Hruaia leh ka thian Parinpuia'n min lo tihfai sak vek a, ka van lawm tak em aw. Tichuan kan inah chuan ka invawm lut ve leh ta rawi a. Ka pakunga'n min luhpui a, kar khat vel chu min changpui ve nghe nghe. Ka pi leh ka nu leh pa te nena kan chenna thin a, keimah ka cheng ta rak rak chu a lunglen thlakin khuah har duh ngei mai. Thian Parinpuia leh Pu Mawia te chhung chu awm lo se ka khuah har zual thin ngawt ang. Pu Mawia chuan kan inluah man chu a lo dah tha vek a, ka piin a chanve chang la tih pawh chu a la duh lo va. Inthawm that nan tlem a zawng a lo hman bak min pe vek a. Pek ve ngial ka tum pawh khan a la duh lo reng reng, a van fel thin tak em. In luah man kha chu ka nu leh pa te lungphun nan ka ti a, an boralna rei tawh bawk nen. Ka nu unau te nen kan inhlat hlawm bawk si. Rorel a har em em a, lehkha te inthawnin chanchin ka hrilh a, lungphun hun tur ka tih hunah chuan ka nutei te nupa leh ka pute te an lo kal a. Ka nu u lunglei lama mi chu a dam that lo vangin a lo kal ve thei ta lo va, an chhungkua atangin a fanu Arini lo kal thung a, lungphun tur pawh tha takin ka siam tir ve a, thenawm khawveng te ka sawm khawm a, ka nu leh pa lungphunna hun chu kan hmang ve ta a ni. Tun hma hun te sawiin an titi mam mam hlawm a, an lunglen thu te pawh an sawi nasa. Puitling min tiin min fak chiam chiam hlawm a, a zahthlak duh ang reng khawp mai. Lungte kan phun zawh hnu chuan ka hna ngai sumdawnna lam chu ka buaipui leh tan ta a. Hmun hrang hrangah ka zin kual a, Burma ka kal chang te hian ka nutei fate ho hian hetah lo awm leh tawh mai rawh an lo ti thin a. Aizawl atangin an lawm zawng te ka hawn sak ve a, kan inhmuh hi chuan kan hlim tlang thin khawp mai. Ka nutei pawh hi pawisa ka pe ziah thin a, a lawm ve em em thin. Chutiang chuan zin vei vak reng chungin ka hun tam zawk ka hmang a, kum 31 lai ka ni ve tawh. Nupui neih pawh ka hun ve viau tawh mai. Ka thian Parinpuia pawh khan nupui fel tak a nei tawh a, fa pakhat an nei tawh nghe nghe. Rinpuia chuan nupui neih lam te i ngaihtuah ve tawh rawh. Mahni ringawt a awm chu tha lo. Mipa phei chu nun a ho duh si. Nupui neih chuan inchhung pawh nuam i ti zawk ang ka ring min lo ti fo thin a. Hetih hun lai hian duh deuh mai ka nei ve a. Aizawl ka bungraw pek ve na thin nu chhungite te dawr a thawk hi ni a. Ani pawh chuan min duh ve hle chuan ka hria. Ka duh thu phei chu ka la hrilh lo va. Dawrah thil te kan ei dun ve zeuh zeuh thin. A mitmei tangin min duh ve tih ka hre thei ta a. Aizawl ka kal leh hun chuan ka duhthui ka hrilh tawh ngei ngei ang tiin rilru ka siam fel ta a. He nula hi a hming tak chu Masai an ti mai thin a. Aizawl veng pakhatah a nu nen chaw khusa an ni nghe nghe. Kar khat zet ina ka chawlh hnuah Burma bungraw lain ka kal leh a. Ka haw leh chuan inah pawh chawl lovin Aizawl ka tlang nghal a. Ka bungrua te ka sem a, dawr hrang hrangah ka pek zawh hnuah Masai hmu tur chuan a thawhna dawrah chuan phur zetin ka kal a. Dawrah chuan an lo buai ang reng khawp a, han inbiak falna hun pawh kan nei lo. Bungrua an lo nei thar nual a, dawr tun lo ngah ang reng a, an khat deuh mup mup reng mai a. An dawrah hian ka tlang nel ve tawh. Rei fe ka thu khawmuang a, tlema an buai zual a reh lai chuan Midang hriat hlau tak hian ka zah theih lohna zawng zawng sawm khawmin Masai chu an veng leh an inawmna te chu ka zawt ta a. Zanah an inah len a phalem tih te ka zawt a. Kei tlangval senior pui tawh hi Masai bulah chuan ka lai thar tlat. Ka aw te chu lawi deuh rutin ka hria. Ka hmel hmutu tan phei chuan ka nuihzat thlak ngawt ang ka ring. Masai chuan tha deuhin min lo chhang a. An inawmna lai leh an vengte chu min hrilh ta a, I duh phawt chuan i lo leng dawn nia, i lo len duh tak tak pawh ka ring lo tih pahin a nui deuh sang reng a. A hmel chu ka lo en reng a, ni dang zawng aiin ka hmu tha zual a, ka hlim veng veng. Hei ngei hi ni ka nupui tur, ka lawmna ti famkimtu tura ka duh em em chu ka ti rilru a, ka then deuh sak. Ka leng ngei ngei dawn a ni tih te chu ka hrilh hnuah ka chhuahsan ta nghal a. A hmel a thain vai hmel lek hlek hi a pu a, a mitmeng a mawi hle bawk. A te chhe lo va, Mizo hmeichhiaah chuan a nu lian ve pawl tak chu a ni ang. Ngo lutuk lo, hang tia sawi tur pawh ni chhuang si lo hi a ni a. A tawng duhin a bula awm a nuam hle bawk. Hmeichhe lam hi ka ngaihven ngai lo va, Masai chiah hi ka ngaihven ve awm chhun chu a ni. Chutia rilru ka siam fel tak hnuah chuan ka phur em em a, thian Parinpuia pawh ka hrilh ve nghe nghe a, ani pawh chuan min lo phurpui ve khawp mai. A nupui Marini lah chu a phur ber ber a tang a, an nupa chuan mawlawm dan tur te an sawi sur sur a, khatin lo phur viau suh. Min duh dawn nge duh dawn lo pawh hriat a nih loh hi. Inneih thleng thleng a lo sawi nghal te chu a zahthlak. Min lo duh lo ta se a zahthlak dawn lutuk ka lo ti a. Marini chuan nang ang tlangval fel sum ngah bawk si duh loh che chuan a mak ngawt ang a lo ti ve a. A engamah hma chuan kan lo hlimpui phian a, kan nui dar dar a. Zanah chuan Masai te in chu ka va pan vang vang a, ka phur ngei mai. Mahse ka beisei angin min lo duh ve lo ta se tih te ka ngaihtuah chuan ka zam ru ve viau thung. Ngaihzawng hi mumal takin ka la nei ngai lo va, ngaihzawng anga hmeichhia ka vawikhat biakna tur a ni. Tlangval phan changpui tawh mah ni ila ka huphurh ru khawp mai. Ka thian parinpuia ka ngai rum rum a, ani khan engtin nge tih bik ni? Nupui tha tak chu nei ve mai sia tih te ka ngaihtuah a, keimah chuan ka nui deuh suk suk. Masai te in chu ka va thleng ta hlawl a, Assam type te fel ran mai hi a lo ni a, kawngka chu ka khik karh karh. Masai aw ngei mai chuan lo lut ro a lo ti a, zam tak chung chuan ka lut a, Masai chu amah chauhin a lo awm. A nu inkhawm thu te a lo sawi zung zung a, Lo thu rawh u sang, i lo len tak tak pawh ka lo ring hleinem a lo ti zung zung a, a nui har har a. Thutthleng seiah chuan ka thu a, ka bulah chuan a rawn thu ve nghal. Min lo biak dan avang chuan ka ngam pasawt. A nu lo haw hma ngei chuan ka duhthu hrilh ngei chu ka tum ta a, han sawi nghal mai chu ka hreh ve deuh. Sawi tan dan tur ber pawh ka hre lo va, an chhungkaw chanchin eng eng emaw te chu ka zawt a, a thawhna dawr neitute chungchang te chu ka sawi a, kan titi tui phian. Masai chuan a nu nen chu khusa an nih thu leh a pa boral tawh thu te, unau hmeichhia pahnih neih thu te leh thingtlangah pasal fanau nei an awm tawh thu te chu a sawi siam siam a. A tawng duh bawk a, ka zahna leh ka inthlahrunna te pawh a reh ve tial tial a, kei pawh chuan kan chhungkaw chanchin te chu ka hrilh ve bawk. Thingpui te min lum a, kan boruak a zang khai a, kan lo innel tawh sa tho bawk nen kan titi dun bawrh bawrh a. Rei lo te maw ka awm ka tih lai chuan a nu inkhawm chu a lo bang ta a. Masai chuan a nu nen chuan min inhmel hriat tir a, kan inchibai a, nu fel tak a niin ka hria, min be ve bawrh bawrh. Tikhan lo inkawm ro, ka lu na deuh a, mut nghal mai ka duh a ti a, a mu nghal daih a. Masai nu mu ta daih chu pawi ka ti lo khawp mai. Champhai lamah chho leh vat ka ngai bawk si a, ka hun tha neih chu bawhpelh ka hlau hle a ni. Masai nen chuan eng eng maw sawi a kan ti tih sap sap lai chuan zei lo zet chuan ka hmangaih thu chu ka hrilh ve ta tawng mai a. Ka beisei si, ka beisei ngam si loh chhanna chu ka dawng ve nghal a. Masai chuan min duh thu te a sawi ve sep sep a, ka thaw veng huai mai. Chhanna ka beisei ruk ang tak mai ka dawng ta chu ka lawm em em a, thil tam tak kan sawi dun a, kan inpawh nghal em em a. Zan dar 11 velah chuan ka haw ve thei chauh a ni. Masai nen chuan thla sarih vel chu ka ringaizawng ve hman ang. Ka dinhmunah khan nupui neih ka mamawh em a, bakah neih thui thuai ka duh bawk si. Amah hmu lova ka awm te khan ka lung a leng thei em em a, khaw khata awm kan ni bawk si lo. Masai nen chuan engkim kan sawi fel a, ani pawh chuan inneih chu lo hreh bik lo va, a rang thei ang ber palai tir chu kan tum ta a ni. Ka putea Aizawl a awm tho chu kan tlawh bawk a, thil engkim ka sawipui a. Ka putea chuan engkim ka lo buaipui dawn nia min lo ti hlauh va, ka lawm hle mai. Ka putea te hi ka tlawh ve zauh zauh thin a, eng emaw ka hawn sak ve thin. An nu pawh hian min ti tha ve thin khawp mai. Pawisa ni se ka nei ve nual bawk a, pawisa nei deuh ngaisang chi kha ni ve bawk. Min lo duat der ve thin khawp mai a, mahse ka nel thei miah lo thung. A tir lamah ka hming ka lo sawi lo va, Lalsangliana ka ni a, Sanga tiin min ko thin. Ka chhungte hi chuan Bawihte min ti vek thung. Ka tlangval hnu phei hi chuan Bawihte tih kha ka duh vak lo va, mahse min koh than dan a ni a, an sim thei tawh bik lo a ni ang chu, Bawihte min la ti reng tho. Ka pute te kutah chuan engkim ka dah a, Champhaiah ka haw leh a, Burma awm ka nutei te chu chanchin hrilh pahin bungraw laiin ka kal leh ta nghal a, ka in ve kha chu ka riak ve zeuh zeuh hi ni ber mai. Chaw phei chu ka inah hian ka ei khat khawp mai. Ka haw ve chang pawh hian Rinpuia te, Pu Mawia te ho hian kan bawl kep che an tih zel avangin mahni a eirawng bawl lai chuan a lo awlsam zawk bawk a, ka ei leh mai thin. Ka putea chuan palai te chu a lo tir fel vek a, engkim a kal tluang a, ka luam ngei mai. Khaw khata awm kan nih loh vangin engkim chhun rel fel nghal vek a, kan inneih ni tur pawh a karah thla khat chiah thla a, kei chuan rei ka ti hle thung. Ka thian Parinpuite nupa pawh an phur vut vut khawp mai. Ka in chu rawng te kan hnawih thar a, a theih angin kan che a, thil dang chu ka neih sa ve vek avangin ngaihtuah em em a ngai lo va. Rinpuia nen chuan Aizawlah kan kal a. Masai leh a thian tur hlimpui te nen kan bazar ho va, zungbun te kan lei ve a, eng eng emaw thil tul kan lei nual bawk, kan van hlim tak em. Engkim mai hi kal tluang purh mai a, a mak hial zawk a ni. Sum lamah harsatna ka nei lem lo bawk a, kan inneih ni pawh ka phak tawk angin ropui taka lawm ve ka tum a, ka inpuahchah ve nasa khawp mai. Kan inneih ni chu lo thleng ta a. Rinpuia chu thianah ka hmang a, kan nalh ve khawp mai. Masai pawh chu nalh ngei mai. A ni ang reng reng a mo hmeltha ka la hmu ngai lo, ka lo thlir leh vung vung thin. Rinpuia'n min lo nghawk leh zauh thin a, ni lo se chuan ka mualpho viau mai thei ni. Ka inah chuan ka duh tak Masai chu a rawn lawi lut ve ta. Ka nu leh pa te, ka pi te ka hre chhuak a, Ka nupui neih ni te hi hmu ve se ka ti em em a, ka hnuk a ulh teuh nghe nghe. Ka nu unau te ho pawh kar khat lai an cham ve nghe nghe a, an chhungkua thuvin an rawn kal a, min lawmpui ve hlawm hle. Masai chhungte lo kal nen mikhual ho chu thenawm khawveng ten an lo mikhual a, kan thenawm khawveng te chungah khan ka van lawm tak em. Tichuan Masai nen chuan kan hlim dun em em a. Ka theih tawpin ka duat a, ka zinna te pawh ka hruai ve zeuh zeuh thin. Ka hmelhriat ten nupui va nei hmeltha ve an tih te hian ka hlim thei vur vur khawp mai. Kan inzui dun nasa em em a, sumdawn lam chu a thiam zawng tak a ni bawk a, nuam a lo ti ve bawk nen kan inlungrual a, thil nalh te hi kei aiin a hre zawk a, kan thawmhnaw lak te hi kan hralh zo rang thei khawp mai. Tichuan kan hun leh ni te hlim takin kan hmang dun zel a, nau a lo pai ve ta a, kan lawm ngei mai. Kan fa pakhatna tur a ni bawk nen kan hlim dun tak zet. Kan thian tha te pawn min lawmpui thu min hrilh ve sap sap a, a hma aiin ka duat leh zual a, a zin ve pawh ka phal tawh lo, kei pawh ka zin khat ta deuh. Ka zin hlanin Rinpui te inah a lo riak thin a, zin lo thei lo ka nia. Ka zin hlana khuar taka lo awm tur te kha ka khawngaih a, haw thuai thuai hi ka chak thin. Ka parole lai ka zin nen chuan a inang lo khawp mai. Kan fa hmasa ber atan fapa kan han nei leh zel kha chu ka lawm a van kim tak em. Ka nupui leh ka fapa chu ka inning thei lo, ka duh hluah hluah a. Ka fapa phei kha chu ka thut chilh deuh run zel. Thenawm khawveng ho pawh hian min fiam nasa thei khawp mai. Mi la neih miah loh nei ni awm tak hian i awm a, min ti a, min fiam nasa thei khawp mai. Kan fapa thlali vel a nih chuan kan nu chuan nau a pai leh ta a, mi fiam kan hlawh zual a, kan hlim dun thin khawp mai. Kan nu chuan kan chhangchhe dawn bawk si, kan eizawnna nen a inmil zawk bawk si a tiin Aizawl a pem chu rawt a rawt a. A nu amah chauhin a awm a, buai deuh chang pawhin min lo buaipui thei ang tiin a sawi sawi thin. Ka ngaihtuah chian chuan remchang zawk daihin ka hre ve ta bawk a. Chhungte awm miah lohna kan awm bawk si a, ka zin lo thei si lo va. Ka nupui fanaute tan Aizawl chu nuam zawk dawnin ka hre bawk. Pem thlak mai pawh chu pawi tihna ka nei ta bik lo va, ka nu leh pate lu nghahna an pem san chu hreh viau mai la, kan chhungkaw dinhmun ka enin kan pem kha tha ber zawkin ka hria. Ka nu leh pate thlan chu ka zin chang pawhin ka tlawh thei tho bawk a tiin ka inthiam chawp a. Kan chen ho thinna in pawh chu tihral ka ui em em a, mahse kan pem dawn chuan inhmun lei te a lo ngai a, Aizawlah chuan inhmun a to si. A sakna tur nen tiral lo thei lo dinhmunah kan ding ta bawk si a, ui tak chungin kan in pawh chu hralh ka tum ta a ni. Tichuan Aizawl lama pem thlak tum chuan rilru kan siam a, kan in pawh chu kan zuar nghal a. Rinpuia leh Pu Mawia'n min zawrhpui bawk a. Kan nu Railen hmaa Aizawla chhuk lawh lawk kha kan duh leh deuh ta chuk chuk a. Masai te in bul hnaih deuh tura luah tur zawng phawt ila, kan hmuh hunah chhuk thla phawt ila, chuta tang chuan in hmun lam pawh kan ngaihtuah chawp mai dawn ni tiin kan rel deuh chuk chuk a. Kei pawh Aizawl lamah ka liam thla nghal thuai a, Masai nu ka pi zawn inah chuan ka innghat a, an vengah chuan in luah tur ka ngaihven nghal a, remchang a lo awm ve leh zel a. Ka pi zawn inthlang lawkah chuan a luahtu ten a zim deuh an tih vangin insawn tum an lo awm mek a, chu chu ka hauh nghal a, engkim mai kal tluang a, ka lawm thin ngei mai. Chu mite chu insawn mai tur an nih tawh vangin ka cham tlang nghal a, luah luh nghal mai theih tur a tihfai law law ka duh a ni. In luah man pawh advance tlem ka pe nghal nghe nghe a, a luahtute an chhuah hnu chuan ka tifai vek a. A hrana zukal leh kha buaithlak duh dawn bawk si a, tihfai veka champhai a chho a, luahthlak rum rum kha ka duh ta ber a ni. Tihfai lo hau tak em em lo bawk a, a tukah champhai lam ka pan chho leh ta a ni. Champhai ka thlen chhoh tukah chuan kan bungrua te chu kan pack fel nghal a, ka thian tha em em Rinpuite nupain min pui bawk a, champhai ka chhungte neih ve chhun Pu Muai faten min rawn pui bawk a. Kan pemsan daih tur chu min uithun sawi ve reng mai. Rinpuia phei chu a lungawi lo va, a ti tau deuh bur bur a. Naupan lai atanga inkawm kan nih vang leh unau ang maiin en kan ni a, kei pawh chuan pemsan daih chu ka hreh ve khawp mai. Kan in kha chu la hralh chiah lo mai la, Aizawl lama pem tur chuan kan inphur thla ta hluk hluk a. Rinpuia leh Pu Muai fapa Hruaia'n min zui ve bawk a, ka lawm kher mai. Thian tha neih hi van hlu tak em? Bungraw zawn ngaite a awm ve nual avangin an tangkai hle a, min rawn zui lovang tih ka hlau tak zet. An ni awm lo se ka buai dan tur zia kha. Kan inluah pawh chu keini chhung tan chuan a nuam tawk viau a ni. Ni kang thain naupawm tan phei chuan duhthusam hi ni ringawt. Ka pi zawn pawh a tangkai khawp mai. Ka nupui fanaute pawh thlamuang takin ka zinsan thei ta a. Champhai atanga zin kuah lai kha chuan a lo remchang hle bawk a, kan nupa pawh kan lungawi khawp mai. Zin vei vak reng chung chuan ka hun chu ka hmang chho leh a, in hmun kan duh ve deuh lai lah kha ka duh ai khan a lo to leh zel bawk si a, zawngkual leh deuh ila tiin lei lovin kan lawm a, in leh lo ka din a ngai, ka nupui fanaute an retheng tih ka hlau bawk si, thahnem ka ngai khawp mai. Hna ka thawk nasa bawk a, keimah pawh ka pawr fap nghe nghe a ni. Champhai kan inpawh chu kan la hralh lo va, kan hmanhmawh em em lo bawk nen man man deuh hralh ka lo duh ve bawk si a, Rinpuite kutah ka dah a, ka ngaihven zui rih lo. In hmun lei pawh kan hmanhmawh ta em em lo va, in tha ve deuh kan sak theih nan tiin rim takin ka thawk zel a, thla khatah zan hnih te kan inah ka riak hman chauh thin a ni. Hetia ka zin hian thawmhnaw leh bungraw hrang hrang ka la a, district hrang hrangah te ka sem kual leh a, a chang leh bathringin ka kal kual leh a, chutiang chu ka khawsak dan chu a ni. Nupui fanau neih tawh hnuah phei chuan thahnem ngaihna thin khawp mai, hah pawh ka sawi thei meuh lo. Ka nutei Burma mi pawh khan i lo zin pawi chhawl hahdam hman tawh lo va, i hah leh lutuk ange min ti fo thin. A chang chuan zin reng kha ka ning ve thin. Ka nupui fanau te ka ngai ve em em a, an bula awm ve der der te kha ka chak ve thin. Dawr luah tur te zawng ve ila, dawr siam ila, nupui fanau te bulah pawh ka awm tam ve thei deuh ang tiin dawr luah tur te chu ka zawng ve ta a. Mahse location tha ve deuh te a lo ngai a, luah mai tur vang si. Ka fapa lah chuan a nu chhun a, a hmeltha em em a. Ina ka haw chang te hian min lo lawm ve a, ka nupui lah in min lo duat ve em em a, chhungkua kan han awm khawm hi chu kan hlim ve thin khawp mai. Ka zinsan leh dawn te hian kalsan ka van hu phur thin tak e aw. Kan nu pawh chuan kan fa pahnihna atan mipa nei leh a, kan van hlim tak em. Hmeichhia ni ve tawh se kan lo tih rilruk ve deuh pawh kha kut ke kimin a lo piang a, kan lawmna nep chuang lo. Kan hlim em em a, a u lah chuan a thik ve deuh a. Kei pawh thla khat chhung chu zin lovin inah ka awm ve chawt a, an chhang a zing si, kan buai ve nang tak khawp mai. Zanah a u zawk ka awi dur dur a, a nuin a nau zawk a chang chawt bawk a, kan mu tlem thin khawp mai. Mahse kan hlim em em thung si. Ka fate muhil lai te hi ka thlir reng a, ka en ning thei thlawt lo. Ka nupui duh tak chu ka kua. Fapa hmeltha tak tak, nangmah ang deuh deuh min hrinsak a, ka van lawm tak em. In tan hian pa tha tak nih ka tum ang tiin a sam te chu ka chul sak heuh heuh thin. Kan nu ka hmangaihna hi nitin a zual zel a, over min lo ti lo ula, a bula ka awm reng lai pawh hian ka ngai em em reng tho. Tichuan ka hna ngai thawkin ka han zin kual leh zak zak a, hun leh ni te pawh lo liam ve zung zung a, kan fapa te zawk pawh kum hnih lo ni ve ta der mai. Heng hun lai hian ka nerve lam hi chak lo va, doctor pawh ka pan ve fo, hmasawnna awm thei reng reng lo va, ka khup te hi a sai leh dar dar thin, ka nghet lo telh telh a, khup dur suih thut thut te ka ching a, damdawi chi hrang hrang pawh ka ei nasa khawp mai. Champhai lama kan in pawh kan hralh tawh a, kan pawisa neih ang ang bank ah kan dah vek rih a, ka chak loh tak em vangin in hmun lei lam pawh kan la ngaihtuah thei rih lo va, kan nu la chhangchhiat deuh rih vangin a che chhuak thei bawk si lo va. Tuk khat ka zing tho chu ka ke lehlam hi a che thei ta reng reng lo va, ka hlauthawng hle mai. Doctor ka pan leh a, min lo admit a, therapy te ka la a, Kar hnih zet damdawiinah chuan ka awm nghe nghe. Kan nu la chhang si si a, ka pute te chanchin kan hrilh a, ka pute fapa Amuana'n min rawn awmpui thin a, ka lawm khawp mai. Thla thum zet inah ka awm a, hmasawnna awm thei chuang lo. Chutiang chu ka nih tak avangin kan sum neih sa kan hmang ral nasa tawh si a, ka bungraw semnaah pawisa khawnkhawm te a ngai a, Ka pi zawn nen chuan kan fate chu kan lo awm dun a, kan nu chu a che chhuak ah tang ve ta thung a. Chutianga ka nupui duh tak hah taka zin kual fo chu ka khawngaih thei em em a. Mipa tan pawh hahthlak a nia, hmeichhe tan phei chuan a hahthlak dawn lutuk a, dam thuai thuai hi ka chak et et. Dam tak tak kha har em em mai bawk si, a van buaithlak thei tak e aw. Kei ka dam theih mai tak si lovah chuan kan nu pawh chu a la zin kual loh lo va, kum hnih zet chu lo liam leh ta reng mai. Hnathawk thei lova patling pui in a han tawmsen reng mai chu ka thin tei rim deuh hlur a, engmah lah chu tih thei awm der si lo. Ka nupuiin min chawm chu ni ta ber mai. Patling pui nupui te chawm ngai han awm te kha chu nuam lo duh thin tak a ni. Kan fate zawk pawh kum thum a ni ve ta. Ka nupui pawh la zin kual zak zak a, Guwahati lamah te kal fo bawk. Kar khat te zin a, a lo haw a, inah a chawl hahdam a, bungraw semin a zin chhuak leh a, a thawk rim thei thin khawp mai. Kei lah chu hmasawnna awm thei lo va, ka in check up hlut hlut a, damdawi ka lei teuh teuh va, engmah lah chu ka ngeih der lo. Result tha lam hriat tur reng reng a awm thei lo va. Tum khat ka nupui zin chu tum danga zin aiin a lo haw har ta em em a, ka ngaihtuah hle mai. Hmeichhia ni si a, tawhsual a tawk ta nge niang tih te ka ngaihtuah a. Ka pi zawn nen chuan engtia tih chi nge niang kan ti a, tih ngaihna lah chu kan hre der si lo. Kei lah ka che chhuak thei tawh der bawk si lo va, zanah pawh ka mu thei tawh lo va, accident thawm engmah kan hre bawk si lo. A va mang an thlak duh tak em? Ka tawngtai leh ringawt thin tih theih ka nei bawk si lo. Hemi tuma zin dawn phei hi chuan pawisa ngai tam deuh dawn a, bungraw thleng thar tam dawn a tia. Check ka sign sa vek a, i mamawh ang chu la mai rawh ka ti nghe nghe. Engzat nge pawisa lak pawh ka hre lo. Guwahati lama kal tum thu te ka chu sawi a, suam hmang te hi tawk ta mai nge tih te ka ngaihtuah a. Ka mang ang tak zet a ni. Ni nga lai mai mang ang taka zan pawh mu thei lova ka awm hnuah chuan ka pi zawn lo lut chuan Sanga hei i lehkha tur an rawn dah tiin min pe a. Tehlawl chuan eng lehkha nge mawni le tih pahin envelope chu ka hawng nghal a. Envelope chhunga lehkha kan chhiar chu ka zawi hnawk ka rum kawk a, a va na em? A mak ka ti a, ka ring thei lo. Ṭah chhuah hawm hawm mai ka chak a, ka mittui far khat pawh tla thei lo. Ka thin a rim a, ka rilru na vawng vawng a, ka ring thei lo, a na lutuk tlat. Ka pi zawn chuan enge ni ta sanga, thil tha lo lam ami, i hmel lah chu a dang chawp chawp bawk si, a ngaihna hriat loh hmel zet hian min lo ti a, engmah ka sawi thei lo, ka khur zawih zawih a, ka pi zawn chu lehkha chu ka pe tawp, ani pawh chuan a lo ban vat a, a chhiar ve ta chu a thu hnawk a, a tap zawih zawih. A van pui tak em, Lalpa, hetiang hi engtin nge kan chungah lo thlen theih? a ti a, a tap tluk tluk a, kan fate pawh chu kan ngaihsak thei lo. Ka fapa u zawk chu ka bulah a lo ding a, Apa, engati nge khati awm tiin min rawn kuh a, ka chhang thei lo, tawng chhuah pawh harsa ka ti. Ka fapa chu ka kuah vawng vawng a, ka thinlung chu chhun ang hian a na a, tha pawh ka nei ta lo emaw tih tur hian ka zawi vek a, a van hreawm tak em. Ka fapa naupang zawk chuan a pi chu lo kuah ve thung a, A pi engati ngei ṭah, a pan a hau che mi, a pi ṭap tawh suh a lo ti a, a pi mittui te chu a lo hruk sak a, a pi pawh chuan engmah sawi thei bik lo. Bawihte tih pahin a tupa a duat em em chu kuah a ṭap tlawk tlawk a, ka lehkhatunah chuan heti hian a lo inziak a, A hmasain U Sang, i mi hriatthiamna ka rawn dil e. Ka hmangaih thin em em, Sunil nen kan intawng leh a, ka lo la hmangaih zia ka inhre chhuak a. A ni tel lo hi chuan ka nun hi famkim thei si lo va. Hun rei tak ka inngaihtuah hnuah a tel lova nun hman ka zuam tawh ngang lo va, amah chu ka zui ta mai ni. Min ngaihtuah lo la, min lo hrethiam hram hram mai dawn nia. Ka nu pawh kha engkim min lo hrilh sak la, kan fate kha tha deuhin i lo enkawl dawn nia, Masai tih hi lo inziak a. Ka nupui duh tak ka duat em em chuan a pasal fanaute kalsanin vai mai mai maw min um san. Ka thin a van rim tak em. Khawi eng en awm pawh ka hre si lo. Ka pi zawn chu melh pahin tunge lehkha i rawn dah ka ti bung vut a. Ka pi zawn chuan tap par chung hian Mawitei a nia, Sai nen in neih hma a thawhna dawr a thawk ve thin, a thiannu ni. Hetiang tur tih ka hre si lo va, engmah lo zawh chianna chang pawh ka lo hre lo a ni, a mak ka van ti tak em. Saidingpui khawsak dan mai mai chu engpawh tawk rawh se, ka inchhung hi rawn rap tawh tur a ni lo reng reng tiin a ang bawrh bawrh a, a thin a rimin a rilru na ve khawp mai. Ka pi zawn nen chuan kan ngawi vang vang a, sawi ber tur pawh kan hre lo. Ka ngaihtuahna te chu tawi tuk a, kan chemte chu lak a, infihlum daih mai te chu ka chak a. Ka fate hmel chu ka en a, infihlum em chu ka ngai ngam bawk si lo. A nuin a tlansan a, a pa leh zel ka intihlum chuan engtin nge an awm ve tak ang tih te ka ngaihtuah a. Engmah hrethiam ve lo kan fate infiam lai chu ka thlir tlawk tlawk a. Ka rilru chu vak kual ruai a, a va mak em tih ah bawk a tawp leh a, ka pi zawn lah chu a tap chhuak leh thut zel a, kan chunga thil lo thleng chuan min van tina vawng vawng tak em. Chaw pawh ei thei lo, zan pawh mu thei lova kar khat zet kan awm hnu chuan ka pi zawn chu ka pute te inah ka tir ta tawp mai a, ka pute fapa Amuna ko turin ka tir ta rawi a, hetih lai hian ka pi zawn hi kum 60 pakua a ni tawh. A hriselna te a tha a, a kum phu lovin a la chak thung. Amuna pawh ka pizawn rual chuan a lo kal ve nghal a, bank ah min kalpui turin ka sawm a, kaih ka la ngai vangin keimah khan ka kal thei lova. Amuna chuan bank ah min hruai a, Sai khan engzat chiah nge lak chhuah ka hre lova, chungte chu check ka duh bakah inah pawisa hman tur kan nei mang tawh lova, lak pah ka duh hrim hrim bawk. Ka account balance ka check chu cheng nuaih thum chiah lo awm a nih chu. Kan in kan hralhna nen ka tlangval lai ka lo khawl ve te, kan inneih hnua ka dah zawng zawng nen nuaih 45 lai ka khawl ve tawh a nia. Hetih hun lai phei hi chuan tam tham tak a ni. Ka thinrim lutuk hi Saidingpui leh a pasal vaipa chu hmuh a reh nawk nawk ka chak ber mai. Hetiang em em hmeichhe sual leh duam, mahni hmasial em em hi maw duh taka ka lo nei a, duat leh hmangaih taka ka lo enkawl thin. A nawmsak loh hlau khan ka theih tawp ka lo chhuah thin kha a nia. Ka thinrim lutuk hi ka puak keh lo chauh. Hetih lai hian han hmu thut ila chu ka that duh hialin ka ring. Pawisa chu nuaih khat ka la chhuak a, Amuana nen chuan kan haw dun leh ta nghal a. In kan thlen chuan lehkha tawi te ka ziak a, Amuana chu bazar ah ka tir leh a. Sai thawh thinna dawr chu ka hrilh a, Mawitei va hmu a, lehkha chu pe turin ka tir a ni. Amuana pawh chu kal ve nghal vat a, kan chanchin ka hrilh ve vek bawk avangin min khawngaih ve khawp mai. Ka pi zawn pawh chu thil engkim ka hrilh a, a thin a rim em em a. Hetiang em em a fanu rapthlak hi ka nei ang tih pawh ka ring phak lo. Sanga, i lakah pawh ka inthlahrung tak zet a ni. Han tih ngaihna ka hre bawk si lo. Saidingpui chu ka van haw tak em? Ka van lainat pah fa tak cheu em? Nang tal han dam tawh ni la tha tur hi nia. Sanga, ka inngaihtuah nasa lutuk a, thutlukna pawh ka siam fel vek tawh. Kei chu tar mai ka ni tawh a, ka in le lo hi Sai hmingin ka dah vek a, hei hi ka thlak dawn a ni. Heng ka in le lo neih ve chhun te hi i hmingin ka dah vek dawn a, nang chuan ka tute hi i thlahthlam dawn lo tih ka ring ngam thlap. Zan khat mitchhi ni lo tawk palh a nih chuan ka tute pahnih chan tur hi ni leh mai. Lungngai reng reng lo la, i nu ang chian min ngai la, kan tang dun anga kan nghei bik lovang a ti char char a. Ka pi chutiang em em te chu ngai hleinem. Sai te chu i fa nia, engtin pawn lo awm se, i fa nihna a bo hleinem. Nakinah heng te chu mamawh hun a la nei dawn a, keiin ka lo chan daih chuan a dik lovang ka lo ti ve a. Ka pi zawn chuan a teuh lo mai. Tunah chuan Saidingpui hi ka fa ni tawh lo. Ka in hi rawn rah ka phal tawh lo hrim hrim. Ani ai chuan nang leh ka tute hi ka ngaihtuah ngai tawh zawk. Ka duh dan chuan i in luah pawh hi a man a to si a, hnai thawk thei si lo. Ka inah rawn insawn chho ula, Saipa pension thlatin ka la ve bawk a. Tam lem lo mahse Pathian zarah kan khawsa ve thei em em ang. Ka thuthlukna hi min pawmsak turin ka duh tak zet che a ni, a ti charh charh a. Tlaiah chuan Amuana leh Mawitei chu an lo thleng a. Amuana chuan, Zanah tih tur pawimawh ka nei si a, naktukah ka lo kal leh ang tiin min hawsan nghal a. Mawitei chuan, Enge min rawn koh chhan ni reng reng a? Lehkha ah khan engmah i sawi chiang si lo va, enge thil awmzia? Sai chu a lo haw har dawn em? A rawn hawn nalh leh ngawt ang. Ani chu thil nalh hi hre bawk si a, a ti bawrh bawrh a. Mawitei pawh hi ka lo hriat sa tho a ni a, kan innel ve em em tho a. Hmannia i lehkhathawn rawn dah chungchang kha nia, thil zawh sian deuh che ka duh a, ka rawn pan thei bawk si lo che a, inthlahrung chung chungin ka rawn koh tir che a nih kha, ka lo ti a. Mawitei chuan, Hmanni khan ka hmanhmawh lutuk a, ka rawn chhuk hman ngang lo va, Masai nu kha lo pe rawh ka ti ringawt a, Eng lampang nge ni reng reng a? Masai te kha hmanhmawh deuh hian an lo kal a, Delhi ah kan kal dawn a, min lo pek sak mai rawh a rawn ti a. Engmah pawh ka zawt hman lo, an chhuak leh nghal daih a. Eng thil nge ni ta? a ti a. Dawrah chuan tu nen nge an lo kal ka lo ti a. Mawitei chuan, Sunila, vai sumdawng a nia, a thianpa niang pakhat kha a tel bawk a, kha kha chu tunge nih pawh ka hre lo. An bungrua te pawh kan la ve fo thin. Masai nen pawh an inkawm ngeih lutuk, keini pawn kan nel lutuk. Bungrua an rawn ken hian thawmhnaw te min rawn hawn ve thin a, eitur te pawh kan saw tir teuh zel tih pahin a nui uar uar a. Ka thinlung nat zia min hriatpui se a nui kher lo mai thei ni. Awm danah engmah la hre lo niin ka hria. Engkim hrilh vek lawh lawh thain ka hria. Han sawi mai pawh harsa ka tih vangin Sai lehkha chu ka pe a. Hei hi han chhiar teh, hmanni ei rawn dah kha anih hi ka ti ringawt a. Mawitei chuan min en hu pah hian a lo la thuai a, lehkha chu chhiar nghal mawlh mawlh a. Lehkha chhiar zawh chuan min en reng pah hian a van lo mak em em, ka ring lo ti dawn ila Masai ngei kha lehkha min petu ni bawk si, a van mak em em. Ka rin ang van lo ni lo em em ve, a van zia lo e aw, nang lah chu i si hlei thei bawk si lo va, in fate an la te si, engtin nge hetiang hian a tih theih zawk le, a van mak em em, a ti ti ringawt mai a. An inngaizawng thin tih hi i hre ngai reng reng em? ka lo ti a, Mawitei chuan, Ka hre lo reng reng, kan nel em em vek a, Ngawi teh, hetiang a nih takah chuan Sunila khan a hruai chhuak fo thin tlat. Tlai kan ban te hian dawr atang khan an chhuak rual fo thin. Hetiang lam turah hian ka lo ngai lo reng reng. Bakah vai a nia, an inngaizawng ang tih kha rin ngaihna ka hre lo hrim hrim. Dawr a thawk midang te pawn rin ngaihna an hre lo vang. A van lo mak em em a ti leh tlawk tlawk a. A hnen atang chuan hriat belh tur ka nei tam lo va. Sunila chu Delhi a awm niin ka hria a ti a, a chiang chiah bawk si lo. Sai chu i hmu leh hlauh nih chuan a duh ber a pan tawh a, kan pawisa neih zawng zawng deuh thaw min laksak bawk a, hlim takin awm se, a fate pawh hian an nu ni tih hi nakin zelah pawh an hre tur a ni lo. Kan hmuh phakah rawn inlan tawh suh se tih hi min lo hrilhsak dawn nia ka ti hmiah a. Ka pizawn pawh chuan, Ni e, rawn inlan tawh reng reng suh se. Ka fanu ni tawh lova, ka tui thlar tawh. Ka inchhung pawh rawn rap tawh suh se. A lo kal i lo hmu leh anih chuan i lo hrilh ngei ngei dawn nia a lo ti ve bawk a. Mawitei chuan, Ka lo hrilh ngei ngei ang. Ka rin phak loh thil a ni a lo ti ve bawk. Sai lehkha kan hmu tang chuan thla thum lai liam leh tawh. Ka nun chu hrehawm em em a, khawiah mah ka la chhuak vak thei si lo. Inchhung dungah zak tawh tiang nen ka kal ve thei sawi sawi a. Ka fate lah chuan, Apa, a nu lo haw har tawh e, an ti leh thin a, a van hrehawm tak em aw. Ka pizawn hian a ṭahpui deuh reng mai a, engmah thawk chhuak si lo, in luah man kan chawi reng a ngai bawk si. Rilru hi van hah thin tak em? Ka pizawn han fin ngawt lah chu ka hreh deuh bawk si a. Ani lah chuan min sawipui reng a, I chhungte bel ngawt ula, i fate pahnih nen chuan an nupui pasal ten ngaihtheih loh chin an nei ang cheu nga, hreawm i ti zawk mai mai ang, min ti thin a. Ka in pawh hi i hmingin ka dah dawn ka tih kha ka buaipui mek a, a fel tep tawh ang. Ka lakah chuan inthlahrung reng reng suh. Kei aia i fate hmangaihpuitu che in awm dawn lo va, chuvang chuan rawn insuan lut mai rawh hi ti thin a. Ni e, a pi bak a hmangaihtu chuan awm lo vang. Bakah an tet te atanga buaipuitu nia, ka fate pawn an ngai bawk a. Ka pi zawn thu chu awih mai tha ka ti ta ber a ni. Hna te ka la thawk ve leh thei nih chuan in leh lo te pawh ka la din ve leng a tiin rilru ka siam fel ta a ni. A dik chiah ka pi zawn thusawi hi. A nihna takah chuan Burma ka nutei te bak kha belh ngam ka nei chuang lo va, a ni pan turin ka dinhmunin zir bawk si lo. Inthlahrung tak chung chuan ka pi zawn rawtna chu ka pawm ve ta a ni. Ka pi zawn ina kan insawn ta chu pi zawn te chawm ringawt a awm kha nuam ka ti bawk si lo va, in kha kawng an a ni bawk a, dawr te ka siam ve a, mi tha pan leh hmawmsawm neuh neuh ka zuar a, ka inhralh ve thei phian a. Ka neih chhun chhun khan bul ka ka tan ve leh kha ania, ka dawr pawh lian lo na a, a muk ve tan tawh. Sai hming pawh kan sawi duh ngai lo va, ngaih vawng vawng chang te, nat vawng vawng chang te pawh nei fo mai la, theihnghilh hram hram ka tum thin. Ka fate pawn school an kal ve tawh a, kan buai ve thei khawp mai. A pi khan inkhawmna a te hruai a, ka pi zawn ang em em a mi piangthar tha leh fel hian engtin nge hetiang fanu rapthlak hi neih theih zawk le tiin ka inzawt fo thin. A fanu lakah thinrim viau mah se Pathian hre lova boral loh nan a tawngtai sak fo thin. Hlim takin kan awm tlang a, a fapa ang chin min en a, Kei pawn ka nu ang chian ka en. A duh dan ang ngeiin ka pi pawh ti tawh lovin ka nu tih hlirin ka ko thin. Sai u te thingtlanga pasal nei te pawh an lo zin zeuh zeuh a. Sai awm dan avang khan an zakin an thin a rim em em a. In leh lo chungchangah pawh a nu thuthlukna chu an pawmpui thlap bawk a. An fel hlawm teh reng nen Sai danglam bik lutuk hi chu mak ka ti thin. Fate nu na nana chu ka theihnghilh thei ngai lo va, a chang leh ka hu a, a chang leh ka ngai em em bawk a. Engtin nge awm ve ang le? A pasal chuan a duat angem tih te ka ngaihtuah fo va. Kan fate pawn an len tak deuh hnu ka chuan an sawi tawh ngai lo va. Ka pizawn pawh chu hrisel lohna hrang hrangin a tlak buak ve tan ta a. Kum 85 mi nih hian chatuan ram min pansan ta a ni. A fapa ang mai min hmangaihtu, hun harsa ka tawh laia min tuam hlawmtu an boral leh zel kha chu Pathian pawh ka dim ve rum rum hial a ni. Ka tuar thiam lo em em a, ama fahrin zawk te khan min hnem ka ngai zawk hial a ni. Ka fate nen chuan khuar takin kan awm a, anni pawn lian ve tawh. A nu chanchin pawh engkim ka hrilh fai vek a, ka thiam ang angin ka fuih ve bawk a. Ka van nei a, ka fapa te pahnih hi an felin an taima em em a. Kan in te kha hmeichhe awm lohna in a ni tih pawh hriat ngai lo. Thu an awi a, hnathawh hrian nei ngai lo va. Nupui an neih ni thleng pawhin a nu kha a thi nge dam pawh kan hre lo, kan hmu leh ngai tawh lo reng reng a ni. Awle, tun tan chuan ka ti zawng kha lo ni leh ta a, ngaihnawm min tih ngei ka beisei a, like te subscribe te min la hmehsak lo ten min hmehsak leh ta ula, a theih phei chuan min lo share sak ve leh dawn nia, in zavaiin hun hman nuam leh vek ule.